tugin hi February ni tho tran ni sa ni som hi paruk jing ania daranga le chen ve bel bor ani tuna ka na hi lai pui tlang ania lai pui tlanga leimin na mun hlui kha ni lai mun a hian chol na nuam deuh men siam to a lai tang hian jing khowar eng moi kan thir me kani anuam em lai tla lai pui tlang PWD office ho khani ta tangin kan thiranga he lama moi em ani hu ta huan an veng lai LRM hospital te ama ane hoi kol zelila kan motor de poron chota ni hi chuan mani lang lawin ko kan thlir le ang ni la chuak lawa a chuak trip to ko le eng tan to ni ko le eng tan ta han ti chuan mi zo in kan han ti chuan be seina kan nei tan ta ni malam be seina eng on tan ta ti na ni han hoi felila lai pi tlang Presbyterian biak in alanga so lama san tung vel tlang te bak tong ti ngal te langa wan hi moi em ani an thil zelanga ko hila lang chiang luk tuk lawa ma se a moi tok chuin alang ani tirial kam vela teu chhum om luk te po kha hei February ni nia chuan alo bo zo ta a ni dang angkha ani talo tuin phei chi khuwa hi ron lum ve tran dewa amaro chu jingkar boruak chu ala vot nuam em a in chung omero chuan rezai sin lutuk te ngai to lo tran ani hi van eng moi ni ron lang trep to ni he laya zeng pok son phei vela mi so anung lama son thing sul thia ti vel te tung vel ti te kha omani ti zelila pi hangin lu len tlang te po alo langa he lai hian ATC tlang kha alo langa khi laya khian leitan po kha lo langa nimin lama leitana hinga han kal to a tugin chu lai pi tlang lama hingan kal ve thung ani nuam le tuk ATC tlang le panal em ani eta equal zelila ngoi tak ni la chuak si lo eng ngoi an mudol ni pathian thil siam moi zia hi jingkara hian lang chiang le zol em ani ban boruak te pawh hi chhuna chuanin ro mei a zama chu wang chuan chiang to lo thina jingkar hi February thla chuan moi lai takani chhuna chuan ro mei zam sa to lu tuka chu wang chuan kwa hi a chiang lu tuk to lo deu ni lampang po an ula
จิตลุยกำ KTP YRC building กัน KTP ไล่กันตรงใจเท่าเรามันทอตุดชินคานี่กีนี่จะกันมั่งมันเรียดแล้วกันโอเวอร์สันตานี่ลงติเลงไหมจิตลุยกำเตปอคุมันลายจิตลุยลาตักทรีสังหาเตปนมันชินนักคานี่ดูนะรถชวนนาระบ้องก่อนจังอินเชเวลาอินมุนอมจุตัวกันสามฝ่ายกันวาดเจริญเจ้าตาเองมะอมต่อแล้วนี่ตุยเที่ยงลิมหมู่ตุรปอมต่อแล้วนี่ปอยเลยไหม